man lai hian lal thil ti thei le chakset mai Luisa anti hi a oma fanu po du om le mel thadeu mai nein a in chuan pui hle a fanu chu a chuangin fairy ho ang maya mel thani a sha ta wangin a minga po fairy lal fanu a phuanga tani lal fanu ming chu danglam viau ma se lal ming phwa ani miawa wangin tuma in an do da ngam lova lal rorel na ina omtele rammi puite pon an pompui vekani ma se fairy pakhat larji I anti chuan a pompui ve haulo lal fanu ming an sha chuan a thinrim hle lal Luisa hi a ata emni engtin nge machine naran mai hian fairy mingte a put thei jok fairy dik takte za lo na sa takani ka enliam mai lo topang helal chapau takhi zirlai ka zirtir nge turani ati ti chuan fairy lal fanu chu kumriat atling chia ti in anlal huana a inkhwal telem lai chu fairy larji chuan pitar telema in ti changin a rubau ta vanchung sang taka fairy haulal in ro pui dewa a hruai daya lal fanu chu a chha hlo bika chantirin na tul le thotira lal fanu hna chuan fairy lal fanu an lo ti ve ngot che an ti fu lo hle mai tuna tang chuan he mei al hi I en kolanga mei amit tur ani reng lo mei hi amit ani ti karon mu chuan ram sakol larkoni bula mei al la turin ka thon nga lang che ishet tur chu larkoni a hian mishing te hi lunga chantir nuam ati te mai ania ti in lal fanu chu vaupa in an bula mei chhemna chu an ko mu lal fanu chu lava khur zoi in larji I thu soi chu apomani ti entirnan alo bu ve ngawa fairy larji tan rongbol sakin na tul la thoka ahlim lavin andal in angai thei hle ani mei chu engtik lai po a chomnun reng angai awangin ha cholna hun po anei ngumal lava a ha thei hle ani ti chuan hun te chu kal ve zelin fairy lal fanu po nulamel thataka aron thang le ana ni khat chu lal inbula tuikhur akal pel lai tak chuan tuikhura chimbal lo zam hi amuta makati in en chian tumin tuikhur chu an panhnaya ma se arin lo devin o hian alo bethut mai fairy lal fanu lal invela ichetla hi kartam tak chung kalo en to reilo te min belok theyangem aron ti lal fanu chuan chimbal atanga o chu ron chuak ni sha in chimbal hi ini em ti in alo zot leta chimbal chuan o ni helal in nei tu fairy hian kapa lal ber chunga phuba la ka du'a min rubavin kumtam tak chung lalin pakhata min tan tira tuna hian min doin ka taksatel lavin helai hmuna hian min ron hruai thlenga heng chimbal rong chi sari mang chau hian ka tong the ani ati lal fanu chu tuikhur kautlanga thurem sau savin keipo kapa lal ani ve thawasin fairy hian min rubavin helai hmun karon thlena tang hian tu ma kalmu in kala bengai lo ati chimbal pon keipo min ru bauni atang khan ka taksa chu doi mangin atimu hil charchara tuna po ka taksa a omlo awangin ka bethei mai che ani hi kumtam takmi ka beto lavani lal fanu thiana khanin siam theyangem ati fairy lal fanu chuan ni chan thatak kan ni thei nge yang biak tur hi kamemo ve theilu tuka ilo omhlo chu ati zia hle mai ma se engdoi nge ichunga hian man le atum min shil theyem anti chimbal chuan ka shelo le ka sha thei chun chu ka taksa aron har chwa huna chaw he doi hi asu thei don ani ma se ka taksa omnalal in la chu ka sheder boxi lo larji khan ka taksa chu ram sakol larkoni yalal in atanga hlataka a omni in asoya tutelal in berange a om ka shemai lo ati ama khongai mel taka lo en kiau tu lal fanu chu bechun zom le in kum engzati ni in nge helai hmuna hian a hruai che ila she theyem ati lal fanu chuan kumriat ani laya rukbau ani dan le anha tho thin te chu a shilve ta hemini atang hian ni tin in hmu in anin koma anlungai na le mang anate in shilin anin hnem tona achang le fiam thu tho in an nui dun bok boka hetiang hian hun rei tak in komin atopa phei chuan anin du tonin anin mangai to hle ani fairy lal fanu chu lal fa pachunga fairy larji in doi a man le tur chung changa abuai hle
arukin amang ang taksetani tuikura vakalin a thian pa le amangai ber lal fapa chimbala lo changta chu avapia a engtikange larji hian a doidon che ishe theim anti a chimbal chuan a shat lo thu a alo chhana wangin lal fanu bok chuan an soi chun zom le a kumkhata thabial zan voinga na a cha larji hian a doi poimote amang thina chu hun chu voin ni atanga chiara ani thumna ni a alo thlengdona itaksa omna lal ina kalin itaksa chu kai thoka tumdon ani anti a chimbal chuan du tak ka taksa omna lal info ka shat lo hi kan shat chun la sakol larkonia chenna kalpelangai ti chau ani si a baka heng thilte hi doi thil ve kan ni a keini la machine naran mai kan ni si a engtin nge doi te hi isut theite lulang itana hlo om lutuk ka kaltir theilo che ti in lal fanu ro man na chu apom du lava ma che lal fanu chuan I phalna la ka tum reng reng lo ti in kal nge ya tum ru hle a chimbal bok chuan katani nunna I thap tur hi ka ngai ngam lavani ati a lal fanu chuan keipon I chunga thilrap thlak tak lo thleng tur hi ka ngai ngam lava ka thei top kan chwa zo ka nge ente ati dan tur po ka she hau lo ma se ka thei top ka chwa ma chu ka be dong don lo sakol larkoni omna pe a itaksa amu hilme kani ti ka she to a chulai hmuna nge chong ka kalang ati a chimbal chuan ni lo kha sakol khan mishing lunga a chantir theyasin khongain min kalsan lavin kabula hian omjok ro ti inan nge non le a ma se lal fanu chuan aril ru thla ka tum hau lo chimbal hne na chuan sakol larkonia chenna chu engtinge ka zon mu theyang larji hi ka zot mai don em ni ti in anin ngai twa fangfanga reilote a thil ngai twa chhuak sokin ka sheta e larkoni chenna akaldan ka sheta e ti in anui varfara tuikhura tuichu choin in chunga me al chu avale hlumta a larji in an mei chem athivekani ti an shat chuan lal fanurin lo ka nge in a thingrim hle a lal fanu hne na chuan ngatinge me kha I chom nun reng lo me ami a iti tur ka soi kha ila sherengem anti a lal fanu chuan in thiam lo mel takin ka ti palani anti a ma se feri larji chuan ngai dam atum hau lo lal fanu hne na chuan sakol larkoni chenna akalin me alvadi le angche ati a lal fanu chu thlengkum lian tak hi pe in ram hnoi pilril taka a chenna a oma he thlenga hian me al chu iron ladon nia ma se lunga alo chantir lo che ani chuan miwan nei top khokini ang ti in larkoni omna chu ko hmu pa in lal fanu chu an soi thai pa a ma se feri lal fanu hi azam hau lo a hlawna da tha in atum atiru zwal sawa sakol larkoni omna panin ram hnoi thim phui mu pa chuan akal naknaka chutia akal naknak lai chuan ama taka sakhi hi ron lang thutin aron beta a heram hnoya hian enge iron ti don machine tu ma anron kal ngai hleinem ati a lal fanu chuan sakol larkoni chenna pia akal kadu ani alo ti a sakhi chuan so sakol son lunga machine te a chantir thena sin a chenna I thlen chuan ol sam takin a chwatir lo to pangche ati a lal fanu chuan a chenna atanga kal chwa chang ani nge yang chu hun tha chu chang ranin a omlo ve le a chenna chu kapal tlangang ati a sakhi bok chuan roman na fing tak ni ma se roman na la om takani engwangin nge inunna I thap du kher ni I hlawla vem ni kirle zokro ati a lal fanu chuan hnuailam en ran hian katan le lal fapatan ka hlau thongani ka thei top kan chwa photanga chumi ma chu ka beidong lawang tuna chuan ka kal a hun to in ka sia ka kal san phot mayang che ti in kalmai antuma sakhi akal bel don chia ti a chuan sakhi chu ferry mel thataka aron in thlak danglam ta a lal fanu hne na chuan I huai sen na le tumru na te ka hmu a ingai san om hle mai ferry lal fanu chu wang chuan ka tran pu yang che ati a lal fanu chu ipte te takte pe in he ipte chunga thil om hi har satna I to a sutkian dan kong a omlo huna chau I mangdon nia ba ka chimba lal fa pataksa omna lal in ithlen ma chu imu hil turani lava thil I ein I in turani lo chu chu sherengang che engpo thlengse hlawlo la beidong mia suang che ati a
lalfanu chuan abei seilo lut tuka chanpui tu an tung thut chu alom ema kalome isoi ange chuang ka ti ang atia ferry chu lom thu shil molin akal santa a reilote alarkoni chenna chu a thleng thoya sakol rap thlak tak chu achunga a omnge omlo ti ngai venin thingkung phena tangin an bi tak taka reivak lo anga nuwa larkoni chu a chenna atanga alo chhuak lai hi a hmu'a larkonia akalyam vele rang takin a chenna chunga kalpel thoi tumin an tlan lut fata ma se chu lal in puk ang maya thimrui mai an lut cha chu o asheta othum cheng chhuai hian ka chenna a lut ru in ka hriat lo iringamo ivan atak em ti in an nui hwa a lalfanu chuan hlau khur zoi chung hian khongai in min kaltir sham ro ti in angen ngal mula larkoni chuan lungmoi taktur olsam taka ka kaltir iringem ni ateulo lutuk ti in lalfanu chu mantumin an panhnaya lalfanu chu hlo awanga che twarin ronkal su minron nai hlek su atia anbula thingbung lo alhwa chu phoi chhuakin an lek kanga ma se larkonia chuan aron nai zel si tlan chwa dan kongdang a omngang lova a shata wangin a ipte ferry in a pek kha an zena a chunga thil om chu an phor chwaka chu vele engmak tak hi lo enghal phutin larkonia mita tak chun khalin engma a mu thei ta lo chuti lai tak chuan lalfanu chu rang taka chingal fatin larkonia chenna chu a chwa sana hemin nuwa hian ramhnoi cha tak hi paltlang le in lataka lal in moi tak le lian tak lo ding lua hi a muta a lal in an mucha chu makteu mai in vot ati in aril tram ema a chawin amut a chhuak hle ani hetiang ang renga a chau hi ala hrengai lo ma se ferry thu soi kha sherengin ni lo kamu hil tura ni lo ma se thil ei lova ka ha chol box si lo chuan ka thinge yang ma se top san thei kani box si lo ti in mawng changin akal bewa thokle khata ama a hian ram hwai hi aron in lar thuta lalfan hne na chuan iril tramem he thei hi eita che atuilu tukania ti in theibu fai hi aron lek chwaka lalfanu chuan ladu lovin kalchun zom je latuma ril tram le chaw takin a thei to pa chwa ramani atluk mai lo nan von chana thingkung a man vele ramhwai dang le hi ron in lar le in thei chu ei turin an ron thlem le a lalfanu chuan lo hnar zelin hetiang hian lal in apan na kong tluanin ramhwai te hian thei ei turin an thlemani rei taka kal nu chuan a chaw to hle a kalpokal thatei to lovin a bukwak to ani heti chung hian a chakna zong som khomin a in hai kal trawa a topa chuan a thleng ve theita ma se a be seilo lutukin lal in kong khar chu alo in kal tlata hontumin bengial ma se a hong thei thlatlo ti chuan a ipte a thil om chu la chhuak le in chabia aron changa kong khar chu olsam taka ron in hongin makteu main pindan lian le ro pui tak chunga alo om ngal renga pindan lai taka khuma chuan chimbal lal fapatak sa kha lo omin amut tui mel hle ani lalfanu chuan ril ru in lalfapa kha ani nge yang ti in an panhnaya kai tho tumin an soi dot tota ma se lalfapa chu chetpo a che lo lalfanu chuan engtin nge ka ti harta kang doi manga ti mut ani a doi vekin akai thau thei don ani hi ati a ipte chu zen le rakrakin violin te takte hi an phor chhuaka violin chu bawra ka kangin ama in a intuma rimoi moi em mai hi ron chhuak ngalin chu vele lalfapa chu aron chiala aron thau chhuak lol mai lalfanu chu hlim taka en vongin ferry lalfanu minzong mu a avan lom tak em anti a lalfanu chuan nui ver chung hian ka shil to chekha ka thei top ka chwa ma chu ka beidong lawang ka ti kha alo ti a lalfapa chuan inuna thapin min chan hima min chwa zalenin mipa ngaya kalo changle theya ichunga kalom tak sedani ti in lalfanu ku chu an fo sak vongvonga thokle khata lim taka mi pui au thom hi ron chhuak thutin lalnu mel thatak hi a thui shwai tenen an lampanin an ron kala lalfapa chuan lalnu chu panvatin avako a lalnu chuan hlim tak hian ka fapa iron har chhuak le theita mo kavan lom tak em
tuna chuan doi te kha sutin an omta fairy swal larji khan tu ma atina theito lawang engtin nge heng thil te hi a thlen thei jok ti in a fapa chu an zota lal fapa chuan fairy lal fanu in anunna a chan himdan kim chang takin anu chu an hrila lal fanu chu a hmangai thu le ani ngei po larji in an lalram atanga aruk baudan chanchin te chu a hril veka lal nu chuan rang taka athuton tu kavin fairy lal fanu te lalrama chanchin hril turin akaltir ngala an fanu aladamani ti le himdam taka an han hmule chu lal lui sate nu pa chu an lom tak setani hemi nu hian chimbal lal fapa le fairy lal fanu te chu in nei zuin lim takin an cheng dun ta ani kan thil du te nei turin wai sin na le tumru na nei poimo zia te le be dung mai lova be trau poimo zia he thon thu hian atilang chiang le ani atop ta